Tunah hian Mount Precipice tlangah chu chu Lalisua kha khamah nam thlak an tumna tlang tih a ni a, chumi hmunah chuan kan kal dawn a, helai hmun hi motor a kal te tana an in drop na hmun a ni a, tlang sang tak an ni tawh a, tah hian car in kan kal a, min drop a, min drop zo hi kal kan kal tan tawh dawn a hei tuna kan hmuh ang hian kawng kan zawh mek a ni a tawp thlengin in lo thlir dawn nia a hmuhnawm khawp mai. Recipes an ti ta hei hi Nazareth khawdai ah chunga tlang ah awm a ni ta helai hi Isua hun lai khan Luka Bungli ah khan an sawi dan chu ah khami thu a va sawina atang khan ah a khawte atang khan Kha mipui thiam te khan an ngai thei lo va, Pathian fa a a insawi kha an ngai thei lo a, kha kha hetlai tlang chhip atang hian nem thlak tumin an hruai a, an nawr phei a, mahse ih tih at in an awm kan ti mai niang chu, kha kha engmah amah khan harsatna nei lo in mipui inkarah khan mipui tam tak inkarah khan a duang thak khan a rawn let a kal tlang tawp a, chuan ama kalna tur ang lam lamah khanin. A kal chhun zawm a nih chu engmah hlauhna leh engmah nei lo. Chuan an nam thla ta lo a ni. Nam thlakin a awm ta lo a ni. Aw le tunah chuan a hmun chu kan kal dawn ta a ni. Chuan an kal zel a tah hian an inzui phei duah duah ta a amah pawh chu hruaiin a awm zel a tlang tawp thleng kan kal dawn a. A lehlam tlang sakhaw ruh lian a ni hial lo maw le aw. Chalfilh tlang maw? Aw chalfilh tlang dung. Hmel ngawih ngawih ta hei ti hian hei lungpui hlawmin a awm tuk a tichuan helaiah hian kan chho ta a tah hian cross kha pathum kha lo awm ta se a Kalvari tlang lo ti ta se lah a va nih hmel tehlul em maw? Khu thlang lam khu Nazareth khawpui a nia. Eh tunah hian Nazareth dai ah kan awm mek a hei eh khu thing te khu a mawi lutuk maw pa phut mai umm khawi hei helaia ka hnung a kan hmuh saw kan kal pelh tak a ni a tichuan saw saw Nazareth khawpui kha a nia Nazareth khawpuiah khan biakin pakhat kha Mari hnenah Lalisuan Vantirhkoh Gabriela khan Mari hnenah Vantirhkoh Gabriela khan Mari hnenah Fapa i hring anga a hmingah i suaisa ang a tihna hmun kha an inbiakna hmun kha kan hemi zawhah hian kan kal dawn a ni. Min lo thlir zel dawn nia. Chuan tun hi kan kal tuna kan kalna mek hi kan sawi tawh ang khan Isua kha synagogue ah khanin Pathian thu a sawi a, Pathian fapa ka ni tih kha An sawiah khan ngaithlatute zawng zawng mai kha leh puithiamte khan thin a rim ta a. Tichuan ani chu biakinn ta an hruai chhuak a. Helai hmunah hian an rawn kalpui ta a ni he tlangah hian. He ka mur sung sung thei ka sawi lai hian tah chuanin heta helaiah hian Lal Isua kha a hlauthawng ve ngei ngei ang, a mang ang ve ang a rilru chuan mihring fapa a ni ve tlat maw? Chuvang chuan hlauhthawnna a nei ang, amaherawhchu Thlarau Thianghlimin amah khan rawn ti khatin Helai hmuna an lam thlak hma ngei hian amah hi mipui zingah tian a uak bek a kal let a nih chu. Chuan amah kha a kal chung kha tumahan a ngaihna an hre lo. Chuan Isua an han en chu lo awm ta lo. Vawiin an he hi a hmun a ni tih kha kan rawn tar lang a, helai hmunah kan lo kal a ni. A ropui ni hei olive thing a lai takah A lai takah olive thing lo phun ni maw? He lai hi an lo ziak leh rising above the southern part of the Nazareth mountain 397 meters look out over Nazareth Mount Tabor and the valley its foot Mount is also known as the Leaping Mountain According to the old tradition, Jesus jumped from this mountain a ti when fleeting his pursuer. Pursuer. Hei a fula khua a ni a Mount Gilboa hi hei intro an chhe hlawh Davida an chhe hlawh. Na tlang kha a nia hnim pawh to thei lo tura a sawi kha tun thlengin a takin a lawm a engmah to nung thei lo a ni helai hmunah chuan Givat Hamor te Nain te Midigan camp te a awm a chuan. Edindo Eindor Iskal Mount Tabor kha hmel hei Mount Tabor hi hmel danglamna tlang Isua hmel danglamna tlang an sawi kha a ni ta Taburia a ni leh bawk a ni. Chuan helai hmun zawng zawng helai a hring phei zawng zawng ruam zawng zawng hi eh indopui pathumna lo awm tur ah khan ih phat ual uar maw Armageddon a lo awm ang a chumi ah chuan ih helai sakawr kibar thlengin thisenin a luang a ti a ni hei hi bible ah a inziak vek a hei hi kan hma thil lo la thleng tura sawi a ni a engtik ni ang nge niang tih erawh chu keinin kan hre lo a amaherawhchu Armageddon indopui lo thlen hunah a ti. Mathaia bung sawm pasarih ah khan Salai tlang Tabor tlangah sawn Mosia leh Eliza kha Isua nena inbia an inbiakna kha a ni. Chuan Isua hmel danglamna tlang. Isua hmel danglamna tlang a lo ni bawk. Saw tlai kan thlir lai tak saw Midian camp Midigan Midijan camp Midigan camp an tih ang chu ka lam sual nawk nawk mai thei a Gideon aw Gideon an Midianite ho a hnehna hmun kha a ni. Chu chu roreltu bung sarih. Bung sarih roreltu a ni chu. Tunah hian hei Mount Tabor lam te leh hmun hrang hrang Afula te hetah hei hi Afula lam a ni a chuan helai phai ruam kan hmuh zawng zawng hi tuna kan sawi tawh kha. A lo ni, a rapthlak dawn hle a tak a lo thleng a nih ngai chuan Pathian ina Bible a thu a sawi reng reng hi thleng lo awm dawn lo va, a thleng kim vek dawn a ni ti si a. Chuvang chuan hei engtik ni ah nge rawn thlen dawn erawh kan hre lo va, chu chu Harmagedon indopui pathumna maw indopui pathumna hunah khan Harmagedon indopui hunah khan a rawn thleng dawn a ti a, chu chu a lo thlen hun hunah khan helai hmunah hian Thisen a luang nasa mai dawn a ni tih kha kan hriat a ni. Rapthlak khawp e khi lai pawh kan thiannu vawinia min rawn zui a, e sap dang te pawn lo thleng ve tan a nih khi. Aw helai ngaisang tui kan tam a, kan kal fur mai a ni. Kalvari tlang ni se a van inhmeh em ka tia, lai te hi rilru a la tlat. Tlang tlang chhip ah kan awm a, tlang chhip atang ka rawn la a ni. Khuta kha motor tlan zuah zuah mai. Tikhan Gilbo tlang kha sa i i level phei a ni saw. Aw Mount Tabor. Khi visitor dang kan nei ve leh tawh a an ni pawh thlan in lak sak sep sep mai aw heta khi a pi pawh a ding a ni hei hetiang hian tlang atangin a view na tha tak mai an lo siam a chuta tanga kan lak chuan hei tunah hian ehh Megiddo tih te hi heng te hi Harmagedon an indo huna. Kan sawi ang kha phai hemi phai phei zawng zawng kha a ni dawn a ni tih a kha ania a fula te a lang thei a tichuan helai ah hian a phai phei kha a lo lang phei vek a chuan heti lamah hian Nazareth tlang te a lo lang ta a ni aw an ti tha khawp mai helai tlang hmun view tha lutuk mai an lo siam hi umm Megiddo hei hi indopui Armageddon lo chhuahna tur. Chu a ni a, Battle of Armageddon tiin an ziak a, hei hi Revelation bung 16 a inziak kha a ni e an ti a nih chu. Much Raka an ti a, hei hi Elijah leh Baal's prophets on Mount Carmel a tia, Kings pakhatna bung khatna chang 18 ah. Kan hriat angin Nazareth chu Jesus of Nazareth tih a ni tawp mai Marka bungruk ti hian lai kha kan va hmuh kha a ni ta a saw lai saw. Elijah and Baal prophet of Mount Carmel a tia chuan hei tlang hnuaiah khan leilawn kawng a kal zut zut a hmuh nawm khawp mai changkang eh hei Reuben-a lo in post kual a lo ni khu hello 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 eh khai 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 i thlanga kawng khu turu dan khu an lei te khu leilawn an dawn i khu. Aw tlang karah kawr kanin khuan tikhuan motor kawng an siam a heng te khu changkang tlan ruih ruih mai a nih chu Israel ram hi a hmuhnawm a nia umm tisawn tisawn a kal zel a. Lal vlog a fula te ka vlog a Isua an lam thlakna tur tlang atangin ania ka vlog daih hi aw enge tlang hming ka he tlang ka riu ben recipes maw okay lam hi an an tawng hi chang chuan aw a hming hi harsa vel tuk lam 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 sual nawk nawk ah hian lo nam lum ta reuh se. Hetah hian Isua kha lo nam lum ta tak tak se engtin tak awm ang maw tiraw a thi a thi kher lo mai thei sin a a lo ti nung tu lo awm leh mai ang tiraw eng aw ka tawng ang aw one two three aw aw tunah hian Mount Recipes ah kan awm a hei hi ih Lal Isua synagogue ah Pathian thu a sawi a, biakinah khan an inkhawm a, chuta inkhawmna chuan Pathian fapa ka ni e a tih avangin puithiamte leh mipuiten an ngaih thei lo va, chuvang chuan he tlangah hian nam liam an tum a, a tlangsan zia te kha nichin khan tunah khan kha kan rawn ti lang a, tichuan he hmunah hian nam liam an han tum kha mipuite khan an awm chilh nasa mai si a, chutia mipuite an awm luih luih karah chuan. A ni Lal Isua kha mipuite karah khan a vak bo ta daih mai a ni chu. Khami a vak bo kha amah khan han en leh khan an hmu tawh si lo va, nam liam tur pawh khan hmu lo va, chuan he hmun hi an riau san aw the eng maw? Leaping Mountain. Leaping Mountain te pawh an tih phah hial a ni. Chu chu kan hriat a pawi. Leaping Mountain chu engtin nge Mizo tawngin? Leaping chu helai hmun atanga hmun danga awm ta daih a ni. Tlang leap an tih chuan hmun danga Tlang sawn. Amah kha in awmna hmun kha sawn a ni. Lal Isua khan maw? A awmna hmun kha a insawn avang khan Leaping Mountain ten lo tih ni chu chutiang chu kan hriat dan a ni. Tichuan helai hmun atanga view tam tak mai kan Mizo ngei te pawh an awmna hmun te, Afula tlang te, Elite te khatiang khua te kha kan view a kan hmu a. Chuan kan hnungah sawn Mount Tabor te a awm a, saw saw hmel danglamna tlang kan tih mai piah lamah khan Moses leh Elijah te engte kha Lal Isua nena an inbiakna hmun a ni nghe nghe a ni. Chungte pawh chu kan la rawn tlawh zel dawn a, in lo thlir vek dawn nia. Chuan tun atanga rei lo te hian Nazareth khawpuiah kan lut anga, chu chu Mary khanin Lal Isua a pai dawn a ni tih kha an inbiakna hmasa ber khami hmun kha kan kal dawn a. Mary kha Lal Isua'n fa i hring anga hmingah Isua i sa ang tih ten a sawi. Vantirhkoh Gabriela nen a ni. Aw, Mary kha Vantirhkoh Gabriela kha lo kal ta a ni chuan i fapa i hring ang, a hmingah i suaisa ang tih kha a rawn hrilhna hmun kha kan kal dawn a ni. Kan inhmu leh vek dawn nia. Khi Nazareth khua vek kha Nazareth khua a ni. Hei hi. hi khawdaiah a awm vangin. A va nuam em? Hetiang ang hmun nuam kal thei a kan awm hi a vanneih thlak ka ti tak zet zet a. Ih a bik takin Israel ramah te kan han kal a, a Christian kan nihna vang ringawt pawh khanin a lehlam takah chuan Lal Isua ringtute kan la ni a. Chutah chuan a sul hnu chhui thei a kan han awm hi kan va han van nei tehlul em. Zofate zingah mi tam tak helai hmun thleng lo hi kan awm a, chungte avang chuan Zofa la thleng lo tena in lo hmuh ve tan thil tak tak hi an sul hnu kha a la awm a ni tih hria in heng lai hmun nuam lutuk mai te kan han kal a, kan han hahchawl a, kan han leng kual te hi a ropui tawh hrim hrim a, heng lungkhawk rawk te hi tu pa fa mah ina an han dah a ni lo, Lalpan a lo dah a ni a. Israel hi Lalpan mal a sawm a, hmun nuam tak tak te a malsawmna chi tin rengin a vur a ni. Thlaler an nei a, ramhnuai an nei a, ngaw an nei a, lui pawn nei a nuam a ni tih kha a ni e. Khati zawng kha Lalisua tlang atanga paih an tum hnap hmun kan rawn fanna ka rawn dah theih chu a lo ni leh ta a, a hmuhnawm in a lunglen thlak a, ka rawn sawi tawh ang khan a thenkhatah helai hmun hi Kalvari tlang a lo ni ta zawk sela, cross kha pathum kha a tlang zawl laiah khan lo phun ta ni se. A view a tha si a, a kal apiang te tan chuan hnuk ulh na tham niin ka hria a. Hmun thenkhatah chuan kan hmul thi hi a ding vek thei a, kan tihrawl te hi a mur chutiang chuan a awm thei a ni. Chuvang chuan he khawvelah hian kan Lalisua kha thlarau thianghlim nen mihring te ah hna a thawk a. Thlarau thianghlim ina keimahni ah min rawn tawh chiah khan kan mur sung sung a, kan hmul te kan hmul thi te kha a ding sung sung thei a ni tih kha kan sawi duh bawk a. Hmel dang lamna tlangah phei chuan ka hmul thi hi a ding nasa em em a, ka taksa kan en a, ka ban te kan en a, a bawl vek ang mai hianin ka mur a ni. Chutiang chuan Thlarau Thianghlimin keimahah min tawk tih kha ka rawn sawi duh a, helai tlang ngei pawh hi a ropui ka ti a, a peaceful, a zalen em em a. A tlang lai takah hian tuna thlalaka kan hmuh ang hian hei hi olive thing a ni a, tlang lai takah hian olive thing kha a kung nalh deuh mai fel fai takin an lo dah a, a bulah te thutna tur an lo dah bawk a tichuan thu leh hla an lo ziak a tiang chuan helai hmun kan han fang a ni a kan rawn share chak si cheu a kan rawn dah zel a ni tih kha min lo hriat sak ula Canada atang te USA atang te pawn khualzin an lo kal a thla te kan han la ho nawlh mawlh a tiang chuan hun kan hmang a ni kan pafa in hun tha tak kan hmang hi kan lawm tak zet a ni tih kha kan sawi duh a min lo thlir sak thin tute zawng zawng Lalpan malsawm cheu sela. Next video ah kan zavai ka inhmu leh vek dawn nia bye bye vek ule tun atan chuan bye bye vek ule.